Pathian be tura a lo kal te zawng zawng zavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a. Pathian thu ngaithla nghal ila. Thupingte bung 31 chang 27 atangin Thupingte bung 31 chang 27 atangin Pathian thu i ngaithla ang u. An chhung khawsak dan a en tha a, dawng dahna chhang a ei lo. A fate chu an tho va, Engthawli an ti a, a pasal pawhin a fak a. Hmeichhe tam tak khawsak tha an awm a, mahse nang chuan i tum vek a ni, tiin duhsakna hi bumna a ni a, hmelthatna chu engmah lo a ni. Lalpa tihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang. A kut kawih chhuah chu pe la, a thil tiin kulh kawngka ah chuan fak rawh se. Lalpa na thu kan za tan lo min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian khawngaihna leh zahngaihna khat tukin zingah hian hei Zemabawk Hall-ah chhungkaw Sunday hmangin kan lo kal khawm a. Chhungkaw tam tak chhungkaw kima an rawn inkhawm thei hmuh hian Lalpa lawmawm ka ti a, i hnenah lawmthu ka se. Tukinah hian chhungkua helai lo kal zawng zawng te tharin nang in mang in sawm la. Chhungkua nangmah be thei zel turin in lamah leh i biak inthianghlimah te pawh Israel fate chu Jerusalem atanga mel 15 vel chhung awm zawng zawng te chu kum tin vawi thum tal Pathian biak inah an lang tur a ni tih a ni a. Chutiang chuan i biak in thianghlim hi i ngai pawimawh em em a, hla tak tak atang pawhin chutah chuan rawn lang thei turin i duh a nih kha. He biak in pawh hi i inthianghlim a ni a. Hetah hian i mite nen rilru hmun khat, ngaihtuah hmun khat, nangmah biakna hmun khat a i hmaa lo lang tlang turin nangin min duh thin a ni. Lalpa chungnung ber kan Pathian, heta chhung kawtin te lang tam thei turin, inkhawm tam thei turin an hriselna te ven sak la, an ngaihtuahna te tithianghlim la, sual an mahni tih khawlo theitu zawng zawng leh nangmah biakna atanga dal theitu zawng zawng lakah Zehobawk kawra sipai zawng zawng thei Lalpa nangin lo chhanhim tlat ang che. Isua hmingin chawng chu kan dil a che. Amen. Amen. Le, vawiin hi kan sawi tawh ang khan chhungkua ni a nei a. Chhungkua hi mi pakhat chuanin Discipleship Centre a ni a ti a. Kan chhungkua theuh hi Discipleship Centre, Disciple Lal Isua zirtirte kha a disciple te tih an ni a. Chu chu chumi ang a chhungkaw tin hi Lal Isua disciple a zirtir atana inchher chhuahna tur center pawimawh ber a ni ti a. Aizawl chheh velah hianin center hrang hrang a awm a, tun Christmas dawnah khanin TNT ah Christmas ka va hmang a, thu ka va sawi a, sang chuang kan inkhawm a, ropui mum khawp mai a. Mahse chhungkua tak tak chu ni lo a, chhungkua angin an in enkawl a, a ropui ka ti a. Tin, thu laiah OKM an tia, Operation Kingdom ah khuan tum hnih ka kal bawk a, Christmas ruah velah khan an rawngbawltute bik retreat neihpui te in anni pawh an invawn dan kha Chhungkua ni lo chhungkaw hrang hrang a kal tang a kal khawm chu ni na a, an invawng chhungkua ang reng khawp mai a, hmuhnawm ka ti a, lawmawm ka ti a. Bible chang an bai hat te naupang ang maiin a group in an inthen a, an insawi siak a, chu chu chauh nitin a an tih dan a ni a, a tha ka ti khawp mai a. Sakhuana chungchanga hi chhungkua atang hian a intan tur. A ni a, chu chu a bul pawimawh ber chu a ni. Biakin atanga tan lovin kan chhungkua atangin sakhua hi a intan tur a ni. tih hi. Hei Kristian-ah kan missionary sap te khan min rawn siam a, sap ram atangin an lo kal vang vang a, harsa chung chungin tunlai hianin Zosap hluia lehkhabu ka chhiar a, Mizorama an rawn luh chhoh dan chutih laia an bungrua lawng luia lawng lenga an rawn kal chhoh zel dan te, a changin an lawng a phai khup a, an thil chah zawng zawng a huh vek chung chang te, tin suar te lo awm a, chutah chuan an lo kha hnuh kai a ngai a, an thawmhnaw zawng zawng kha lawng atang lawng leng atangin vau hlawmah dah that zet a, chutia an lawng kha an tih chhoh an hnuh kai te a ngai a, chutiang reng renga an lo kal dan chanchin te. Tin, Mizo te min hmuh dan kha a lo hniam em em mai a, khawvela hnam tawp ber te zingah min lo chhiar a ni. Mizo te kha Kristian kan nih hma khan chutiang atang chuan Pathian thu min zirtir atiang zawi zawiin kan lo Kristian chho ta. An bero beih nasat zia kha a ropui ka ti a. Chutiang atang chuan Kristian chhungkuaah Mizoram hi min lo siam a, Mizo kan nih chuan Kristian kan nih ti ila a sual lo kan ti thin a, mahse tunah chuan Kristian a inchhal duh loh te kan nei ve ta zel hi a pawi khawp mai a. Hetia Kristian chhungkua kan han awm takah khan kan kut hlui chapchar kut kan tih te pawl kut kan tih te kha A hming chuan awm mah se a nih ang tak hmanlaia an hman a, zu leh sa nena an hman bung bung ang khan kan hmang ta lo, khalam kha kan kalsan tial tial a. Tichuan Kristian kut ropui tak tak kan neih Krismas te, Good Friday te, Thawhlehna ni te, Pentecost te kha kan kut pawimawh ber berah Kristian culture khan a nei ta a ni. Mizo zingah hian chulam chu kan kalpui ta a. Tichuan hun a lo kal zel a, a ngai chuan keini naupan lai thleng tu mai la tun hma deuh hlek thleng khanin kan hmang tha khawp mai a, chhungkua pawh an hmang tha khat mai thei a, a bikin biakin lamah Krismas kan hman dan te, kum thar kan hman dan te, Pentecost kan hman dan te leh thil chi hrang hrang kan uluk em em a. Pentecost tin Good Friday ni te hian mitthi dar te an vuah a, chutiang chuanin Isua sunna ang te kha uluk takin tun hma khan an hmang thin a ni, a thihna lam ah khan. Chutiang chuan Kohhran khan kan hmang uluk khawp mai a thil kha thin a ni. Mahse hei hun a lo kal zel a tunah chuan thil a lo danglam ta, a bikin kumin kha ngaihtuah ta ila tun kum kha Christmas dawnah huau huau thil a tam em em ta mai a. Chu chuanin kan Christmas hman theuh pawh hi a ti buai ta a ni. Kohhran dangah pawh keini chauh ni lovin, Salvation Army chauh ni lovin kohhran dangah pawh an ti ve tho mai a. An kumin Christmas hman danglam dan a nep ta tlat, kan lak uhsum dan kha a nep ta tlat mai a ni. Chu chu eng nge nia chhan kan tih chuan he ramah hei sorkar lam atanga leh upa pawl lam atang ten emaw an eng pawl pawl atang emaw a kan culture duh riau lam te pawh kha kan lo awm mai thei a, he vawiin nia ka sawi tur hi na lo ti deuh te pawh ka ti zawng a ngaihtuah chuan an lo awm mai ang emaw tih te pawh ka ngaihtuah a, amaherawhchu kan sawi tho tho duh a. He kan culture kan kaihthawh leh chapchar kut tih leh kawl kut tih leh em kut kut emaw tin kan siam belh a, anthurium kut, hnahsin kut, tleizawng kut tih vel enge a nei tun hnaiah winter festival tih vel leh eng eng emaw kan siam chawp a khawtlang ina kan siam ang chi ho zawng zawng hian ti mai la a bikin kut kan tih ho zawng zawng hian Hmanlaia kan hman dan ang chapchar kut te kan hman dan anga zu leh sa kha a rawn keng tel vek mai a ni. Winter Festival an tia sai eng nge ni Lungleiah te leh Aizawlah te an han hmang a, khawpui pathum laiah khan an han hmang a sorkarin. Khatah khan zu fang phal an tia, zu fang phulah zu pangngai a lo tel ve zel. An thurem kut te phei chu dik takin a rapthlak lutuk. Chutiang chuan kut hrang hrang kan tih reng reng kha khatiang zawng khan kan kai tho vek mai a nunhlui ang khan. He rama kan Kristian kut pui kan lo neih tawh zawk kha a rawn do ta a kha khan heti hian kan kal kawp a, an in do ta ran mai ni tuna kan kal kawngah chuan. Chuvang chuan tunlaia kan thalai lo chhuak mek te ho hi inkhawngaih thlak khawp mai a, hmelma do tur Kristian thalai te tan hmelma do tur hi a chak em em mai a ni. Chuvang chuan chhungkua a kan tan tlan tak tak nu leh pa ten tan kan lak hle angai kan pa te chungchang ah. A chhan chu hetiang hlim lawk a siam hi thalai tan chuan lo in awm ve lo chak awm ve si. Mahse khang zawng zawng kha nun hlui ang, pi pu nun hlui ang khan a kal deuh vek. Engvangin nge Winter Festival khan hman tih ka zawt a, nuai 25 sorkarin an hmu a, aa Mizorama pawisa awm ngai lo nuai 25 kan lak luh theih nan ah chuan Mizorama khawlai leng pawisa pawisa khawlai leng pawh a tam deuh ang chu an ti a ni an ti a, a ho lutuk. Sum leh paia thil chhut vek na ramah kan siam a Mizoram hi thil hlutna zawng zawng family hlutna te, tin ei leh bar neih hlutna te, kan hriselna hlutna te, Pathian mi kan nih hlutna te hi kan ngai hlut a pawh. Sum kan hlut vek, engkim hi kan sorkar pawhin sum vekin an chhut. Ei leh bar thar lam ai chuan hralh theih an ti zel. Buhkham khawp thutpui ai chuan pawisa thutpui hlu zawk in an hre tlat. Sum leh pai vekin tunlaiah chuan engkim min chhutpui. Heng hian kan family hlutna heh nasa takin a ti chhe mek a. Tichuan khatiang ang chi zawng zawng kut kan tih hrang hrang te khan tuna kan Kristian nunna kan kut pawimawh tak tak Pathian kan hnaihna thin, biakina kan in Pathian biakna atana kan hman thin kan inpawl khawmna thin pangngai kha a rawn do tlat mai a ni. Hei Israel te kan tluk loh em em na chu Israel te chuan kut pawimawh tak tak an nei a, Kallen kut an tia, tin Pentecost kut te a awm a, khatiang khan kut pawimawh tak tak an nei a ni. Chu chuan siam belh a awm ve a, Mosia nen a Mosia atanga kut kha pathum a awm a, an siam belh Purim kut leh Hanukkah a awm a. Purim kut chu Estheri chanchhuahna avanga ti a ni a, tin Hanukkah chu Maccabees hovin Temple, Sorkar ina an tih bawlhhlawh sak tawh vawk hlanna tan te an ei duh miah loh, an ten em em vawk hlanna tan te a an lo hman sak an chhan chhuah leh na avanga kut an ti a, chu chu eng kut ah an hmang a ni. Tichuan khang an siam belh leh Mosia ho a an neih pangngai ang ho te pawh kha sakhaw thil vekah an la lut mai ni, an ni chuan sakhaw thil vekah an Pathian biakna vek an la lut thei a. Keini chuan kan kut siam chawp zawng zawng hi khawvel thilah kan dah vek a, tah chuan kan tel leh vek a, mi tam ber hi tichuan zu leh sa nen kan bei leh ta a. Hemi lai taka hi mipui ten kan hriatthiam, Kristian ten kan hriatthiam a pawimawh khawpin kan hriat tan kan lak a ngai a ni. Tichuan Juda te chuan kut an hmanin entir nana bikin ti daih la, Kallen kut an hman chuan Tlaiah zanriah ah a kallen kut chaw kha ei thin a nia, Lal Isua leh a hotena an ei ang khan tlaiah tlai chaw ah zanriah zanriah an ei thin kha a nia. Khami an ei lai khan an zi an chhungkaw zinga naupang berin zawhna a rawn zawt a, Vawiin hi engvangin nge ni dang zawng zawng aia danglam bik a rawn ti a, pa berin Kallen kut ni a ni a, vawiin hi ni dang zawng zawng aiin a danglam a ni, a rawn ti a. A ni leh ni dang zawng zawngah khan zanriah kan eiin hnah nem ei theih ei chi kha kan ei tel vek a, a kha ngai si lo va. Zanin tak hian engati nge hnah kha nen kher kan ei? a rawn ti a. Aigupta rama kan hrehawm tuarna zawng zawng te avangin heng hi entir lak a kan hmang a ni. Chuta tang chuan Pathianin min hruai chhuak a, a rawn ti a. A pathumna atan a nih leh ni dang zawng zawngah khan zanriah chaw kan kilin thu chungin dawhkan hualin kan ei thin kha a ni a. Zanin hian engati nge ding chunga kan ei bik? A rawn ti leh a, chu chuan, Aigupta rama pawi kan tan Pathianin min hruai chhuah dawn zan khan Pathianin hmanhmawh taka in chhuah ngai dawn a, chuvang chuan in phur tur in phur sa vek ang a, in chaw, in kal leh in kut sa pawh ding chungin in ei tur a ni, a ti avangin chumi hriat reng nan chuan ding chungin vawiin ni thlengin kan la ei zel a ni, an ti a. Chutianga chhungkua an kut an hman khan naupangin an theihnghilh tawh lo. An hre viah. Keinin kan Christmas hi chhungkua kan hmang em? Engtin nge kan hman? Kan inchhungah. A nih leh Good Friday hi kan inchhungah engtin nge kan hman? Pentecost kut hi engtin nge kan chhungkua kan hman? Lalpa thawhlehna ni hi engtin nge kan chhungkua kan hman? He lamah biakinah chuan kan ke ni mai thei mahse kan kal kim ngai lo leh nghal. Chutah pawh chuan inzirtirna uluk tak a awm lo a ni maithei kan kalphungah hian. Heng zawng zawngah hian Israel fate chuan uluk taka an inzirtir avangin an naupan lai atangin an Pathian thu hi an hre em em a, an Pathian biakna hi an culture a ni nghal tawp mai a, an niah chuan chu lamah chuan an inpe zo em em mai a ni. Khawvel thil dang eng eng emaw te chu lo awm ve bawk mah se an zingah khan he lam hi an culture a ni tawp, an history pawh Bible, an culture pawh Bible chumi ang chuan an hmang thei. Hei hi a theih chenah chuan Kristian te pawh hian kan Bible in a min zirtir hi kan chhungkaw culture a ni kan tih theih a ngai. Chu chu kan inzirtirna pawimawh tak tur a ni. Hetah hian nu leh pa inthen kan lak a ngai hle in ka hria. He Bible chang kan chhiarah khan nu lam a ni a, an chhungkaw khawsak a en tha a ti a ni a, nu chanchin sawi na a ni. Hmairawh hetah hian pa kan bang lo, chhungkaw khawsak en that hi nu leh pa te mawhphurh a ni. Tin, Salvation Army chhungkua kan nihnaah hian Salvation Army doctrine leh a inkaihhruaina dan a pawimawh em em. Nizanah Temple-a kan thusawitu chuanin Salvation Army ka duh em emna leh kohhran dang zawng zawng aia ka duhna chu thuthlung fate kan ni hi a ni, a ti a. Thuthlung kan nei a, Pathian nen kan inkarah thu kan thlung a, chu kan thuthlung chu ziakin kan kawl thap a, kan ti thar leh thin a, he thuthlung nei bik kohhran kan nihna hi kan danglam na a ni. Pathian hian a thuthlunna Abrahama a hman zia, malsawmna atana a hman zia ka ti a, midang dang Davida te pawh thuthlung a siampui hi an pawimawh lutuk Bible-ah. Chutiang chuan Salvation Army pawh hi a Army ang hian thuthlung nei kan nia mimal tur hi hei hi a pawimawh ka ti em em a, hei kohhran dang zawng zawng aia ka duh bik na a ni a ti a ni. Chu chu kan inring tawk tur a ni, Pathian nen kan inkarah hian Pathian nen kan inkarah thuthlung kan nei a ni tih hretu kan nih a pawimawh a ni a ti a. Mahni lawka kan thil tih an sawi lang zauh a. Mahni lawkah crusade kan nei a, Zoram pum huap crusade kan ti a, engatinge temple in kan sawr si loh? Thuthlung nei lo kohhran mite kan rawn vang a ni tin. Keimahni kan inring tawk lo a, midang kan ruai a, thuthlung nei lo, thuthlung nei kohhran in midang kan ruai vangin mahni inring tawk lo a, kan thuthlung neihna inring tawk lo a, midang kan ruai vang a ni. A rawn ti kap kap mai a ni. Nizan a kan thu ber tur chuan chutiang chuan Pathian nen kan inkar a thuthlung nei kohhran kan ni tih hi kan inhriat a pawimawh. Tin, ka ngaih pawimawh em em chu zangaina ṭut phah helaia kan neih hi. Hei hi Vawiin Family Sunday ah hian chhungkua kan inkhawm kim tam em em ni ah hian han sawi lan kher ka duh a ni. Zangaina ṭut phah hi. Hei keini chhungkua chu chhungkaw tlem te kan nia, pathum chauh kan nia, kan naupan lai en ka nu leh ka nau nen kan pathum mai kan nia. Ka nu hian zangaina ṭut phah hi a ngai pawimawh em em a, thil ka tihsual reng rengin min vaw ngai lo, min hau hrep ngai lo. Mahse mama, Salvation Army kan nia, zangaina ṭut phah han kal rawh. Inkhawm loh lai pawhin han kal rawh, zangaina ṭut phah. Biakin te kal a ni lem lo a, ngaihdam han dil rawh aw, Pathian hnenah min ti ṭhin. Salvation Army kan nia a ti tel kher zel. London a min transfer kha Geneva kan awm lai a nia. General in International Secretary turin ka duh chu a London ah in awm awm thei ngem a ti a, thei lo ang kan ti a ni. Kan tawng thiam a tawk lo, motor kan khalh lo, suan lam eng eng emaw kan siam teuh. Kan suan lam zawng zawng min paih sak, chung zawng zawng ah chuan in tling ka ti, in lo kal thei a ti a. Mahse ka nu a tar tawh a, kalsan hla thei ka ni lo ka ti a. A ni leh hapta khat ka lo nghak ang zeuh a, i nu chu han rawn rawh min ti a General in. Tichuan ka nu chu ka han rawn a, ka nu chuan sipai mai ka nia, ka General in a tih te chuan engtin nge ai ka tih ngam ang lo ti a ni. General chu tiang chiah chuan General kan zuk hrilh a, General chuan chu chu sipai dik tak a ni a ti a ni. Keran appointment ka siam nghal e a rawn ti a. Tichuan International Secretary atan appointment kha min rawn thawn ta chauh a ni. Chutiang chuan chhungkua hian nu ber pa ber te a member tinin Salvation Army a kan doctrine neih te, kan thuthlung te, kan inhruai dan te kan ngaih pawimawh a ngai a ni. Tichuan hei hi mi he mi kan sakhuana lai taka hi tunlai kan culture in nasa takin a rawn do a ni tih hi kan hriat thiam a pawimawh. Tin, chhungkua hi society atana kan inzirtirna hmun tur a ni tel bawk. Khawtlang nun a kan inzirtirna tur. Khawtlang a chhiat ni that ni te a lo awm a ni sin a kan kan sawi kan thupuan kan han ngaihthlak tak ang khan. Chutiang angah chuan khawtlang tana tangkai tur YMA ah a ni ang. Khawtlangah tangkai tura kan inzirtirna tur hmun a ni kan tu kan fate. Tunlai hianin thlan lai tur a ni van hle mai a, thlan lai tur chauh ni lovin thlan lai te thingpui lumtu tur pawh hi nula te tun hma lama an kal zung zung ang kha a ni ta lo. Kan culture kha kan theihnghilh ta deuh thlan a lai tho si veng te pawh hian hetiang angah hian khawtlang tana tangkai tura kan inzirtirna hmun a ni. Tin, eng field ah pawh awm ila, sumdawngin a ni emaw, sorkar hna a ni emaw, mi hnuaia thawk a ni emaw, dikna kalpui tura inzirtirna chhungkua atang hian a pawimawh. Sports mi pawh ni se, company a thawk pawh ni se, kan thawhna apiangah, kan nihna apiangah khan heta kan chhungkua, kan Kristianna kha keng tura kan inzirtir a pawimawh. Kan nihna hmun apiangah dikna keng tel turin. Chumi kan inzirtirna tur hmun chu kan chhungkua hi kan fate hnenah chu chu kan inzirtir a ngai. Hei ka sawi thin a inenah ka sawi fai maw ka hre lo va, tun hun la hla vak lo ah khan intlansiakna a awm a, Fernandez-a leh Spanish mi Fernandez-a leh Mutai an tia Kenya mi te kha an inthlur ngat ngat a, country race an tia ramhnuai an tlan a tiang an Pui tak tlan a nia, a tawpna ni ah chuan khawpui chhungah an rawn tlan lut a, heti hian a lehlam lehlamah mipui an lo thlir thup a, an rawn tlanna lai platform kha chuan helaiah hian a finishing line a awm a, tilai te mi hi a thleng hmasa ber tih kha a ni ta, line a awm a. Fernandez-a khan in Mutai-a Keria mi kha a um ngat ngat a, a um phak lo. Chuan Mutai-a kha lo tlan zel a, mipui hma a rawn tlan chhuah khan a thleng tawh maw inti a, a ding tan. A ding ta thlap mai a, a hnung a lo tlan Fernandez a khan finishing line ila thleng lo tlan zel rawh a rawn ti a ni. Mahse a tawng kha hrethiam si lo, Spanish tawng a lo thiam si lo. Chuvang chuan a la ding ta tlat a, a lo tlan thleng zel a, Mutaian pawh dinna a rawn tlan thlen chuan Fernandez a khan a nam in a rawn nam a ni tih a ni. Ila thleng ngei nen finishing line a tia nam phei zel a, finishing line thlengin a nam phei a. Chanchin bumi ten an interview a Fernandez a kha eng a ti ngei tlan pelh mai lo, pakhatna leh pahnihna a inchhauh teh lul nen tlan pel la pakhatna i ni mai tur, eng a ti ngei tlan pelh mai lo an ti a, tlan pel ila ka nu in engtin nge min ngaih ang a ti a ni, ka nu a lungawi lo ang a ti tlat. A nu zirtirna chhungkua an inzirtirna that zia tur kha ngaihtuah tur. Intlansiakna hmunah, inel tak takna hmunah pawh chance lak mai awm, tan pelh zawk mai awm. Mahse duh reng reng lo, ka um pha lo char char, pakhatna hi a phu, pahnihna ka phu tawk chiah a ti hmiah. Chutiang chuan khawi hmunah pawh ni se, sumdawnna hmunah pawh ni se, sports kan tihna hmunah pawh ni se, kan zirna hmunah pawh ni se, dikna, Keng tuk tura kan inzirtir a pawimawh. Chu chu chhungkua kan inzirtir a ngai a ni. Kan chhung inkhawmah te hian kan pa te hnenah nu leh pa ten chu chu kan sawi thin a pawimawh a ni. Tin, khawvel tlang sang ber a lawm Mount Everest a lawm Tenzing a leh tunge ni ta? Hillary te. Kha mite pahnihna. Khawvelin an thih thleng khan tunge rawn chhuak hmasa zawk an hre thei reng reng lo. An induhsak tawn tlat. An interview thin a, hun hrang hun hrangah tunge a tlang chhip takah chuan ke han nghat hmasa zawk chu an ti a, a ni zawk hi a ni ti nghal chat ve ve zel. An thih thlengin khawvelin a zawk an hre lo. Mi rilru tha te hi an ngaihhlut awm em em a, mi dik te hi an hlu em em a ni. Thil dik tak a tih te hi malsawmna dawngtu te chu an ni. A, in pawi tih loh ka beisei a, keimahni kan insawi mai mai ang a, he bena. Service Army Officer a kan chhuah hian cheng 60 ka hlawh a. Ka hlawh hmasak, ka lak hmasak ber vaiin min ruk sak vek leh nghal. Kut ruakin ka kawr thar ah ka lut a. Nupui ka nei a, cheng 40 a rawn hlawh ve a, za chiah ka hlawh. Tam lo khawp mai. Mahse kan nu hianin tun kar a mi tur heti zat, a kar leh mi tur heti zat, kar leh mi tur tih a chhut thlap a, dah hrang thlap a, a kar tinah khan kan pawisa nei zai ang vek, a tawp thlengin a kar tawp thlengin chutiang chuan a rel thlap zel a. Tichuan a tha tawp thlengin kan pawisa neih dan kha a inang reng a, kar tinah khan. Tichuan hun a lo kal zel a, AD 2000 kumah khan America inkhawmpui a awm a, Salvation Army inkhawmpui. Kan nupa chuan official in kan kal a, Chennai atangin TC kan nih avangin kan fanu hi thalai lam atangin thalai Palai angin a kal ve bawk a, kan pathumin kan kal a, chuan chhun chaw tur atana min lo pek kha kan ei seng lo theuh a, a che ka min pek pek kha a nia. India ramah kan hawn a, kan ei vang vang a chu India pawisa hi kan han san tir a, cheng singli leh sanga a tling a ni. Chuan kum 30 rawn kan bawl chhunga kan pawisa ngah lai ber a ni chu chu cheng singli leh sanga kan neih kha. Kum 30 rawn kan bawl chhung zawng zawng khan englai mahin cheng singli leh sanga kan nei ngai lo. Kan chhun chaw tana min pek kan ei bang kan dah khawl kha cheng singli leh sanga kha kum 30 rawn kan bawl chhung zawng zawnga kan pawisa ngah lai ber a ni. Mahse, Pathianin min hruai a, kan puk ngai lo a, harsatna kan tawh em em pawh kan hre lo. Engtin nge in khawsak theih an tih pawhin a khawsak loh theih lo a kan ti mai. Salvation Army min pek tawk ang hian kan nung mai a. Tin, kan fate nen hei kha tuikhuah te kha kan awm thin a, India DC kan tih lai lai dawr kan sak vel lai khan khang lai te pawh khan kan hlawh lak hi kan nuin emaw keiin emaw kan la tlangpui a, envelope a dah zel a nia, chuvang chuan kan hawng ngai lo a. Inah kan hawn a, chhung inkhawmah dawhkanah kan dah a, kan fate kan hawn tir a, a zat kan siar tir a, biakin lam envelope-ah Pathian ram ipah a sawma pakhat an lak chhuah kha kan fate ngeiin an thun a, keiniin a thun lovin. Tichuan chhungkuain sawma pakhat hi thlatin kan pe ni tih kha kan faten an hre nghal vek. Chhungkua kan tih tlan hian, family ngeia kan tih tlan hian kan fate hnenah an lo puitling pawhin zirtir a ngai lo. Nu leh pa ten pa fate hriat lova kan tih hian inzirtir thar reng a ngai a ni. An naupan lai atanga anmahni kan tihtir kan tihpui chuan kan pek zat an hre vek. Vawiin thleng pawh hian kan faten, kan tu kan fate pawhin kan pek zat an hria. Chhungkua tih tlan a nih hian chu chu a tangkai a ni. Tin, chu chu kan chhungkuain Pathian biakna atan chutiang chu kan pe a ni tih kan hriatna a ni bawk a. Chumi avang chuan thlarau lam nun atan pawh a tangkai a ni. Tin, sawi duh kawngah khawp mai a, hei darkar. Khat leh chanve lai kan inkhawm tawh i hrethiam ang vawiin chu Special Sunday a ni bawk a. Kan kan mimal nun chungchang entir nan tawngkam hman chungchang te pawh hi chhungkua atanga inzirtir a pawimawh. Ka naupang laia ka pu ina sawi thin pakhat chu mi thing dah kawng sira an tun an sat mai mai ngai lo, mi chil per pawh kan tuar lo a nia a ti thin a. Chumi awmzia chu tunge maw ka thing dah lo sat aw tia thinrim taka an siamin lawh kha kan tuar lo, kan thi hma duh. Hrisel lo ah te tla duh an ti a ni. Mi thil kan lo khawih luih tih luih a kan lo tih chhiat sak ang chi reng reng a kha mi thinrim hian an siamin lawh ngei ngei a ni. An ngaihtuahna talin an siamin lawh a ni. Chuvang chuan mi thil tih chhiat mai mai te hi tih loh tur. Tin, lehlamah chuan tawngkam na tak hman hi pawi khawp. WhatsApp group ah hian thenkhat ah chuan hmang nasa em em a, helai tuirial a thihna chungchang thu te kha an ziak kha group ah phei chu ka chhuahsan a ngai kan tawngkam a rapthlak em mai ka ti hial a ni. Chutiang chuan kan tawngkam kan fimkhur a ngai, Sangza leh Pakua khan kan hmu a. Kan en lawk ang e. A ni, an chherawh hi a duh zawng a nia, tichuan ama chungah a lo thleng a. Mi malsawm hi a lawm zawng a ni lo va, tichuan amah hlat daih ah malsawmna kha a awm a ti. Mi an chherawh a duh a, mi malsawm hi a duh zawng a ni lo va, chuvangin malsawmna chu amah hlat daih ah a awm. Kawrfual a inthuam angin an che loh na in a inthuam a, chu chuan kawchhungah te chuan tui angin a lut a, a ruah te chuan hriak angin a lut bawk a, chu chu a tan a inbel thin, silhfen angin awm sela, a inbel thin, silhfen angin awm sela, a infen fo na tawngfen ni bawk rawh se, mi an che loh ching chu tiang chu an ni. A taksa tui angin a lut a, a ruah hliak angin a lut bawk a, chu chuan a ti chhe vat a den a an chhiat a. Mi an chhiat an rawh chuan kan an chhe loh khan lo dawng duh bik lo va, a lo let a, kuala kuala kan hnenah bawk a lo hrem thin tih hi Mizo upa te chuan an sawi thin dan kha a ni. Chuvang chuan tawngkam pawh hi fimkhur em em a ngai, chung thleng chuan kan inzirtir a pawimawh a ni. Hei kan Bible ah hian Juda lehkhabu ah khan leh lehkhathawn ah khanin Mikaela khan Mosia ruang Setana nen a inchuh khan Mikaela meuh van te pawh chungnung ber meuh pawh khan Setana kha an chhia lawh ngam lo a ti. An chhia lawh duh lo, Lalpan hau zawk che rawh se a ti a, a ti. Amah-in aa chhia loh lo, vantirhkoh chungnung ber meuh kha Lalpan hau zawk che rawh se, a ti. Chuvang chuan kan tawngkamah hian i fimkhur ang u, mi aan che rawh, i hmang lo ang u, i ching lo ang u, tiin min zirtir a ni kha. Juda leh Katholh-ah khan vantirhkoh chungnung ber pawhin a tih ngam loh kha mihring tena kan tih thin hian kan tar a chhia, kan ka atanga chhuak ngei hian mihring hi min ti chhia, min ei chhia. Chuvang chuan kan tawngkam te pawh hi kan inzirtir uluk a pawimawh a ni. Tin, chhungkaw nunah hianin mipa leh hmeichhe in an lohna te pawh hi hriat a thain ka hria. Hmeichhe thluak hi an tia lo. Tawngka a thian siam thei tura weng a nia hmeichhe thluak hi. Chuvang chuan tawng tawng kuata an ngah bik a mipa aiin an tawng tam zawk tina nih chu. Hmeichhia pawh Italian hmeichhia an tawng tam ber a nia, kuata an ngah ber a Italian hmeichhia hian. An kuata hi sang riat atanga sing khat an hmang thin a ka a tawng hi tawngkam hi. Tin, an eng nge ni, body language kan tih ang chi ah hian eng emaw zat an la hmang thei bawk a. Chutianga an hman zawng zawng ni khatah hianin sim hnih vel an hmang thei a tin, Italian hmeichhia chuan. A tlangpuiin hmeichhe tlangpui hian si khat leh sang ruk vel an hmang an ti a, an tawng leh an chet zia a an tih lan, communication an tih lan hi. Singkhat leh Sangruk vel a ni an ti a. Chutih lai chuan mipa chu Puata hi tawng thumal 2000 atanga sang 2000 atanga sangli 2000 atanga sangli vel chauh mipa hi chuan an nei a. Ni khatah hian 7000 vel chauh an hmang tlangpui a ti a ni. Tawngkam thumal a hi. Chuta tang chuan mipa leh hmeichhia kan in ang lo em em mai a, kan in an loh avanga inhriat thiam ngai em em a ni ta ni nupa pawh chhungkua pawh hian. Tin, mipa mit hi ding taka thil hmu thei tura siam a ni a, sakah te, thal kah te leh thil chi hrang hrang atana Pathian ina a duan ding taka hmu thei tura siam a ni a, hmeichhe mit erawh hi chuan hmu tak ve thung an ti a ni. Chuvang chuan sa pawh chuan in hmeichhe motor khalh chu sir lam atanga sut an har an hmu an lo hmu tlang an lo hmu thei zel an ti a, mipa chu sir lam atanga spin sut hi a tam a ni bik a ni an ti a, kei pawh ka scooter kha sir lam atangin min lo sut min rawn sut tawh a. Hmeichhia chuan an mit a darh zawng a hmu bawk a a thil te hian chik pawh a nih maithei a, nupa leh chhuah pawh hianin hetia mi rawn kal pel tute lo kal hi Mipa chuan eng kawr nge an hak, eng anga thui nge tih lam kan ngaihtuah lo reng reng a, hmeichhia chuan a hnuah hian an zawt ila an kawr rawng a thui dan an sawi zat zat thei zel a ni tih a ni. Kan in ang lo, kan in an lohna a nih chu. Mipa thinur sa post tih dan a nia, mipa thinur chuan zu an in a, hmeichhe thinur chuan chocolate an ei a ti. Kan in an loh dan te te kan sawi a nih chu. Tin, mipa rilru hah chuan thil an ti che rum rum thin a, hmeichhe rilru hah erawh chuanin an nu emaw an unau nu te emaw an phone vat thin an ti. Tah chuan an rilru hah nan sawi ta zung zung thin a, chuvang chuan tawngkam pawh an hmang tam bik thin a ni. Chuvang chuanin zel tan zawng zawng 90% hi mipa an nia, thil tihchhiat an chin avangin. Tin, Rilru hah, rilru lam doctor pan zawng zawng 90% hi hmeichhia an ni ve thung a ni. Kan in an loh dan chu mipa hi an hriatthiam ngaihna sin a tam khawp mai a kan nupui te hi. I leng hawng a, i nupui a vawi chu kan khum hnuai chu ka lo phiat a saw he kar zawng zawng hi ka phiat a lo hnawk lutuk a lo pal lutuk a a tih khan a puh che emaw ti reng reng suh u. In tih bal an puh chu a ni lo, an thil tih that hriat tir chu an duh mai a ni. Kan zei kan inhriat loh, kan inhriat tawn loh avanga thinrim a awm khawp mai a, chuvang chuan a tlangpuiin kan inhriat thiam a pawimawh a ni, mipa leh hmeichhia in an lohna te hi. Chutiang chuan hmeichhia i hruai a, i nupui i hruai a, khaw thenawm lawk a, chhim leh hmar an bo nghal ringawt mai te pawn mak tih tur a ni lo. Pathian hian siam dan danglam vang a ni. Mipa chu kan bo vak ngai lo, khaw thenawmah pawh kal ila chhim leh hmar kan hre mai. Hmeichhia chuan an hre ngai reng reng lo, an bo nghal mak zel. Chutiang chuan mipa leh hmeichhia hi inang lo taka siam chumi tangkawp chu Mihring puitling chhungkua enkawltu tur atana ruat a ni ta. Nu ho hianin sawi dawhkan kil tawh hnuah thil a thil la turin in pasal te tir reng reng suh an hmu thei ngai lo. Anmahni mawza awmna pawh hre lo an nia. Zanpui ngai zel. Nu thawh leh ngai tho tho Kristian mi thil va la teh i tih chuan nu thawh leh ngai tho tho. Chutiang chuan in ang lo, chutiang a in ang lo chu kan ni. Chuvang chuan kan chhungkua in nupa in ngaidam tawn a, in hrethiam tawn a, chhungkua kan enkawl hian chhungkua a lo famkim thin. Kan inchhung hi a pawimawh a ni, kan chhungkua hi a pawimawh a ni. Chuvang chuan nu leh pa ten ṭan i lang u, khawvel thil leh thil chi hrang hrangin kan family nun te, kan Kristian nun te, kan kohhran nun te min rawn beih mek lai hian ṭhahnem ngai takin chhungkua hi i enkawl ang u. Lalpana thu kan zah tan man min sawm rawh se. Amen. Hruaituin.